van ram chu eng tiang tak nge ni ang chu ta chuan kabula I thu le angem min puwa le thayengem ka kuta hian min chelangem in hmangai bik arem lok takin tuna hian ka hun itan ka ran che van ram chuan eng tiang tak nge ni ang chu ta chuan ka kianga I thayengem min tra pui lengem ka bianga hian min fob le thayengem indu sabit arem lok takin tuna itan kan ka ran che van ram chu eng tiang tak nge ni ang chu ta chuan ka em kol le thayang chengem min nui pui le angem ka trang ne mai be angem in khomai bik arem tol takin tuna itan engkim ka ran che nang ma ang feka lungan tum chuan chu van ram cha van lom don ve o mangai na ram lung ruan ram chu eng tiang tak anuam diang mo